Guys kan lo le ta với na zo forex trading chan hela lo lom le zo chon kar ma sa news lian thamom lawa ma se market chu a che thawa kan hmangin ma se channel tuk lo a chon tungkara enge fundamental in kan chana e forex factory hi calendar kan en chuan monday a gbp news kan ne ya tuesday a New Zealand dollar GBP CHF le USD Tuesday CPI kan nei ta chuan Wednesday a USD news kan nei lawa ma he GBP kan nei le thota Thursday a USD Empire State Manufacturing Index te retail sales unemployment claims Thursday le Tuesday hi bikin US dollar pair hawa volatility tam karinga kan be se thenga Friday po chu tiang tho don kar le chu trading opportunity tam tak kan nei thei ve se la kan hmung hian news atama chuwang chuan news in market a che dan tur te por on sil tura nga yang chuan khang chhong kha ni deuh mai ta poimo tur chu US dollar a chuan CPI le eh hemi hi EMI te retail sales te poimo dona chuan baga tinga news tam deuh awm hian market a topa weekly a move dan ber sil tu chu a top bera news hi ni tlang pui chuan Friday a hian main move chu kan be se thenga Tuesday le Thursday vel chu a che tho nga ma se main move chu kan be se nga long mo chu te chu ni mai chuan dik suaya dik suai tang technical analysis kan tan le nga yang a chuan kar hmasa kha ni e kan soingin news awm lawa Thursday a unemployment claims chi kan nei a chuan market consolidate na sa Monday Tuesday le Wednesday a peak takin trading opportunity kan nei thalawa rules follow lo nen mo losing streak kan nei nuala ma se tungkara chuan in recover thei tura ngai la chuan kan dik soi kan hmu hian tuna monthly fair value gap kan nom mek ani chu monthly a kan hmu mo last price section a kan hmu monthly fair value gap kan oma chuan kan base sei the dan chu monthly fair value gap a bearishness oma aron ta cha enge kan base sei the ani chuan rejection kan base sei the a heng external law mo external law liquidity target hian move kan base sei the ni chuan lower time frame a big takin daily a displacement kan hmu chuan sales kan en thei ma se tuna chuan weekly te weekly an en le taila monthly fair value gap kan nom kan ti ta chuan kan han chho hian enge weekly hian a siam mo weekly hian tuna siam chu weekly fair value gap a siam ta ni interesting em ta om je chuan bullishness in weekly a kan chhowa monthly fair value gap a higher time frame zok chu strong zok chu enge monthly ani ma se tuna weekly a fair value gap ni kan chhowa tuna chu mi chi chuan price hian inte ka tiang akal zong tu reng ma la soi ala soi chiang lo ni mo chuwang chuan inte kar le lama price te don kan ti chuan la 50-50 khopa chuan engma akal na zon tur ala siam lo ta ni kan hmuang hian entaila price in ati thei dang ati thei enge kan be sei thiang an ti chuan weekly fair value weekly fair value gap hi kan hmu atro price in open a weekly fair value gap ta changa puchaya chu kan first scenario be sei thei ani mo weekly an chon ma se monthly fair value gap atang rejection kan hmu a high probability ni lo ni example a hei monthly PDRA monthly premium a sellers an nom theina chu ni lo se mi te chu high probability ni a ma se chu wan chon tuna 50-50 zone a kan ama chu wan chon engma clear direction a lo om lo a daily a hian enge kan be se the kan ti chuan hemi weekly fair value gap kan nei na zone a hian kan hmu hian manipulation kan hunga kan chhun zom chho don nge hemi a hian clear displacement mo om je chuan ka hmu du chu om zia chuan hemi weekly fair value gap a hian an entaila weekly fair value gap a hian week emoni in azuk touch zuaya candle pot loss lo ni chuan bullish scenario kan en chhun zom thea chumi ani lawa enge kan chumi ni lawa candle close mo candle close fair value gap nen hemi weekly a hian min hmu ni chuan sales scenario kan en chhun zom thega chu daily a po nak tu khi lo in open se eng tin market a che don chu kan shel chu
lower time frame in over lo ka du ma se 15 minute kan chuk thlang ha lo ang chan chu kan thil follow ho kan ina kan hmung hian forward atang kan en thlang chuan kan soi ngai hriatiam ol sam turin kan hmung hian forward chuan bearish scenario kan on let to atro monthly fair value ka gap kan chho nuwa bullish fair value gap close kan nei ve a bearish in chuan bearish fair value gap a create a chuan enge create forward order block forward chuan kan bear du ti min hmu to ni mo pakhat na mà sẽ daily chuan kan la bullish sa chuwang chuan hemi weekly fair value gap hemi kan drawn liquidity mo hai kan hmung hian equal low om nual hi hemi low hi engtin kan close down dana zero ania chu liquidity run kan nenga kan chuk tha zar don nge liquidity hemi liquidity sepa kan push chho don ti ha chumi chu ani mai ta tuna kan englo nei ber chuan 15 minute to 9 amoi ka tin chu kan hmung hian 15 minute ta hian heta unmitigated supply kan nei a chuan chu ta liquidity kan nei boka mo buy side liquidity chuan ta sell side liquidity headline equal low zong zong ne chuwang chuan 15 minute ta phei chuan enge monday a thleng se enge kan be sei thei ti chi ni om ta ni monday a market in open a la consolidate mo london in han manipulate ania buy side liquidity la ka lower time frame a displacement kan hmu chuan mo hemi low target hian shorts kan la thei chu scenario pakhat chuan enge scenario dang scenario dangah chuan kan hmung hian tia price a rawn chuka hemi sell side liquidity zong zong hi rawn la mo sell side liquidity zong zong hi rawn la ta ni chuan displacement kan hmu a market short term high a break kan hmu chuan buy scenario kan enanga heng high zong zong kan target do ti dan chu chumte pahnih chu deck suai a chuan ne nga se a khoi zong so pawh ni se higher target la nei chi bawk ani lo ani a chan chu high probability lu tu kan ni lo tuna ka soite pani ha ma se tuna chart in min peka technical ang chuan a mawi viau anga chuang chumi te pahnih te chu ni mai ta mo kan hmu hian order block atang kan create a kan chhuka fair value gap le order block a create a price hi a rawn chho chuan tatang hi chuan reaction tal chu kan hmu thei tur ani kan bearish chuan mo hemi low towards this low chumi te chu ni chuan kan soi nghal le zung zung ang euro USD DXY a chuan ti hana detail to khat viau in ka hria ka chuan WhatsApp group kha kan soi tong khan WhatsApp group a kan siam a chuan enge video in du ti kha ka ron zo ta chuan WhatsApp group a han vote kha in ang renga ang renga market clear ho na nge trade lang na ti kha om ta chuan market clear ho na in bul kan chana to pa hun kan nei chuan trade lak ho te ha kan chete tlem zong an soi ve le no lang chuan euro nga ko ang signal chele to ni mo eng mai lot le du to lo euro USD a po enge kan nei kan ti chuan dik so eng thoka more monthly fair value gap aron ta chweni mo ain ang khoba scenario chuan monthly fair value gap aron ta sha weekly enge kan nei kan hmu hian same scenario mo monthly fair value gap drawing how hi da bo hi da tharing an zia kang kan share thiam the nan hei kan monthly fair value gap nei ni kan monthly fair value gap nei ni kan monthly fair value gap blow kan mitigate to a chuan enge week ouch weekly a hian kan hmu hian bearish stock in a ron chuka taro kan monthly fair value gap kan mitigate nuwa weekly enge la create kan ti chuan weekly fair value gap nen la ron chuk thoni chuwang chuan hei po 50-50 scenario zone a om ta weekly fair value gap ti te han lo ziak tai la nun kan hmu hian ma se kan rejection hi kan nei len ta ni
mo eng i ka soi tawng khan weekly ah chuan kan la biri sa chuwang chuan weekly ah hian hemi hai han la fair value gap of fee la lo kan la target theihna chan sala sang ani mase chu chu ngate kan lak mot lo na chana chan chu monthly fair value gap atang reaction kan huam mo chuwang chuan a khoi zok zok po a in display smart chu te a high probability lo em ta daily a kan en hian daily a enge daily a in enge pe kan ti chuan daily kan en chuan daily fair value gap min petani daily fair value gap kan hmu hian daily fair value gap hi kan respect to mi lo ei daily fair value gap kan create a monthly kan ron ta chat daily fair value gap a create lo dani ma se bullish fair value gap po create lo amzia chuan tuna 50-50 zone ang an lo om chiang viwa eng a zong mai price ala chana lo ni chuan kan hmung hian hei kan weekly fair value gap nei na nia kan weekly fair value gap chunga order block kan nei buk ta mo i tuna weekly en chuan kan hmung hian enge kan order flow kan ti chuan weekly en chuan order block ta changa lo bo kan la touch le thei mo weekly chu ala biri sha monthly a bullish scenario kan base thei se chuan chuan ala tricky part kan ti kha do thei kha ni mai ta chuan 4 hour kan en chuan kan hmu hian 4 hour kan en chuan 4 hour chu bullish scenario in change to tro hemi lo kan swap a bullish structure kan build ta order block a create an push a an pull back a push le a chuan enge chu chuan in pe kan ti chuan 4 hour a chung an la bullish scenario kan in change to a ma se daily a chung an la in change lo khoi daily swing high kan hmu hian kan daily swing high hei chu hei dei hi ni chuan chuan i daily a kan bullish hun tur chu bullish fair value gap te rong create se kan bullish ang chi ma chung kan la 50-50 ama se dxy ka soyang thau kha i hourly hian a lang nem mo trade kan lak du chuan opportunity thadeu om ka ti kha 4 hour ang atinge hei lan lo poi lo ti hian om se poi lo kan hmung hian 4 hour 1 hour lia chuan hour lia so yo ang 15 minute a hian market structure kan follow lo ang awa i 4 hour order block hemi kan zi khamo i han zir ze li la ti khan in du le in chara de khan lo enu la chuan in lo chhun chom ve nga 4 hour order block a kan hmung hian 15 minute in bearish nesing kan chuk tha market structure shift kan nei kan hmu hian tro chuan enge market structure shift atang kan nei market structure shift a bullish order flow create data bullish fair value gap kan nei a Thursday New Year 10:15 ani entry thal du ko mani hei ka first entry ni hei hemi ka entry WhatsApp group a po hang ka posa target 1:2 tivel hin ta target first target chuan Friday a po entry dang kan la le a nge kan lak le dang an ti chuan hemi high kan break a tro kan pull back a kan push a chuan hemi high kan break le hian nge liquidity ran ani san chu hemi high kan break hian kan on chuk le kha lo kan consolidate a high kan la phota tro chuan sellers an on lut le hemi high kan break hian tain order block a create kan hmu hian order block a create a reaction kan nei a kan on chuka chuan buy scenario dong om le the mo ta hian entry te po lower time frame te po zon theya kan 5 minute entry kha an soi lo kang 5 minute entry hei ning ka ka entry kha hei poi WhatsApp group a khan ka post thawa chu WhatsApp group ka a join thei to kan soi kha chuan ka TP chu hemi hai hi mo heta relative equal hai kan ne hemi zong zong ne hemi hai ai sang set target ni 1:4 is to reward Friday trade po thal to ani chu mi te panni te chu ni mai ta a lo ko hemi hi 5 min ta lang se du kha kha ni deuh mai ta chuan tuna euro USD nge kan nei le kan ti chuan kan hmung hian
hemi lo hi kan liquidate chiang ani tro kan swap zoya kan hei kan en le long 15 minute azong kan swap zoya a hai kan break a chu chuan hemi hai poi kan break le hal ta hemi hai break hi tok hemi hai hi lo en lo lok ta ula engem pe kan ti chuan hemi hai kan break a tro reaction kan hua kan ta cha kan consolidate chun zo mani chu chuan scenario pahnih in pele thei tha dik so eng thoin ka bai don chuan hemi order block a hian mitigate che by scenario kan en liang for example kan consolidate a tro ron mitigate a high target in weekly fair value gap target in ani chu by scenario kan en don chuan ngol du ka chuan monday example in open a tro ta equal high hei a create to renga chuan weekly fair value gap kan mitigate ta I market structure shift te mo displacement mo bullish fair value gap ho bearish a ron thak chuan enge kan nei thei sell opportunity kan en thei nga hemi order block en thawin mo khang ho pahnih khan ni mai ta lower time frame a chuan ma se kan soi tong khan high probability tak ani lawa chan chu market 50 50 zone a ma take kan la pon risk kan manage thiam nga ya ma se I risk kan manage thiam a 1:2 kan target chuan to hu du kan ni chuan zo market in a chen du nan zo ma la tilang chiang lawa han tilang chiang se kan sheme yang chu ani deuh mai I khang ho DXY le euro USD bi ga zo gold thi gold zu soi bo ka soi pe se lo do na zo ta kan liquidate ta break of structure kan ne kan pull back a kan bearish a ma se gold po gold hi chu clear price action trade chi ni po hin ka shera wa chan chu a manipulate na sal do kar ma sa I market intina new som zone gold chu trade an nuam nu to ni vai khata market a kalna lama kal pu pa risk to reward sang tok te nei ol ta ma se chu tiang ani lawa I kar ma sa te khan ka loss nim na ver hi chu gold ania euro USD a ka win ho in chete min recover pui hlawa chu wang chuan ka hlo pu ya I gold big tak chu kan trade du ni chuan news om se example 8:30 a news om ta ni tro 8:30 am chu chu kan time zone a chuan 7 pm an ta zandar sari a news om ta ni kan trade don ni chuan news zo a han trade ila news a bullish chuan kan buy anga news zo a buy opportunity kan ang wa chu tiang ani lo chuan gold chu price action hlang in trade du ni chuan gold hian mi pe thila pe chiang ngai lo a du dan hian na mu ba ka ti mai chuan kan ma sa ka kan trade la kha kan soi to a I thil pakhat soi le lok ka du chu euro USD chu price action hlang a trade anom na san kan soi ang kan hmung hian swing low kan neya swing high kan siama chuta chuan price hian a move chho don chuan move chho na tur point thuma nei ni mo chu englo a po hang karon share thawa in siang ha defense pathum nei ni kan bai don chuan bai scenario mun thum kan nei chu enge ta point mun thum kan nei a 15 minute kan mun thum nei hoi ka soi thu to minute thum thi kan nei to a kan first buy theina khoi la nge ta fair value gap a create na hian tro hei first fair value gap in ta chu kan first buy theina ni a second buy opportunity kan nei na nge ta second fair value gap mo chuan enge third buy opportunity swing low example price in a chho non chuan tatang po hian a chho thei chuan a chho du chuan headline second defense atang po chho thei kha chu market string dana sir nia chuan la sa a chho le theina chu hemi low swap hian a chho le theina chu gold le euro USD an lo na chu gold euro USD chuan market structure a zom thin ni ka hria thiam na ber don market structure a englo bi ke mem ta kan hmu hian ti hian high to low kan ina discount ta tiang fair value gap on chuan buy scenario kan nei na san to gold chu ni lo mo gold chu last line of defense swing low te ruk sweep le a khawa khan gold chi chu new som lo don trade hara chu mi te mai chu ka hril ve le chau di chu chuan peace bye bye see you